turin aw chi aw e hei aw e an hawng chhin dawn a hei aw he tha ti tha hle mai pu John a nia aw Mizoram tana mi pawimawh em em mai a a ni e he khai. A tha hle mai nge an tawh a hming tawh awm e a hei thingpui siamna tray ang deuh hian kohhran lian em em mai siam nan hian gas bur hnih hian a daih gas bur hnih vel hian a daih vek a ni chuan a piah sawn khawl khat a awm bawk chaltlang chaltlang presbyterian kohhran zingkar fatu ah fatu ho ruai the a ni a. Keini pawh kan cheh kungin ah hian ruai ka cheh ve nghal dawn hei char tlang ah ka vak kual. Bawk salen deuh a ni hei Durtlang pavalai leh tlangval tawh lo maw enge zingah dar ei tho zingah i tho hma em vawi a Tho a ve tho a. Dar engzah nge tho? Dar ruk leh mi sawmnga pakhat a. A va lak lo ve. Zai thiam tak tak kan nei theuh mai a tu hi nge zai thiam in tih deuh te hian hrilh ve teh u. Nangmah ni Vanlalhlana Vanlalhlana hi zana kawn chei te in en ve tawh em? A ni maw an chei nalh a ni maw tawh aw bye bye vek ule aw. Awle chibai ule vawiin hi January ni hnih sang hnih 26 ah zirtawp ni a ni a tunah hian kan awmna hi Durtlang Kohhran biakin kawtah kan awm a an ni hi ah kan hre sual loh chuan Aizawl Mizoram ah hian Kohhran lian ber te zing ami an ni a ah. Vawiin hian kum thar ruai an siam lai ah zing karah kan han vlog ang a kohhran mipui zat te sa engzah nge an talh tih te kan han fang kual dawn a ni tin nula tlangval tleirawl ah rawl thar chhuak te ah tam thei ang ber rawn tih lan kan tum ang a kohhran mipui te pawh hi an tam niin kan hria tin ah chal tlang kohhran te pawh tih kan han sawi deuh a kan hman tak leh kan rawn ti tel dawn a ni. Engpawh ni se kan han lut anga hei an biakin hi kan hmuh ang khan kan hmuh ang hian kawngpui dum a ni a a nuam em em mai a ahh kohhran mipui te pawh hi biak an nuam khawp mai a kan han lut chhuak dawn a ni ahh a bul atanga a tawp thleng khan mi lo insak turin ka han ngen hmasa chu a ni e. Aw hei he lampang hi bawk ah bawngsa channa lampang a ni a ve leh thung a ni hei sa channa nei tha khawp mai an ni pawh hian tihian thu bur mai hei kan hmuh hian helai pawh hian chan zel a hei he hei hi chan hnem tawh ve. Bawngsa mi heng hi bawngsa ni an awmna hi helai hi tlem thil chuan bulah pawn chi lian thei khawp mai a. Tih mai a hei kan hmuh hian kan buhfai Tunah hian no za sarih vel an chhum tawh a no sangkhat za li emaw sangkhat zanga bawr vel hi aw za sarih la chhum lo deuh a ni chu aw no sangkhat za li atanga sangkhat zanga inkar bawr vel an chhum a ngai dawn a aw chuan hei helamah hian ah an awm mup mup mai a he lampang hi buhfai lampang ah chaw lampang a ni a hei an hmuh ang hian engtin nge an rawn tih leh dawn hei en leh ang aw aw an tih dan hi en leh lawk ang aw hei hi aw he hurum hurum mai tikhan no zaruk vel an chhum tawh a. No sangkhat zali atanga sangkhat zanga bawr vel an chhum dawn e aw chi bai la tiraw i tho i tho hma em i tho hma em aw he lamah hian aw e lo awm e hetah. Nge ni heng hi an ni hi sakhaw chhung lampang a ve thung a nia hei sakhaw chhung lampang ve thung a pui mek mek hle a ni chuan hei he lamah te pawh tikhan a rawn chawi chho a an ni hi eng nge ni eng lampang ve thung nge hei hi eng tur nge ni ve leh thung a. Hei hi Sinheh Buhchiar. Sinheh Buhchiar tur a ni maw tawh? Aw, zing lam ei tur. E, zinga thawk chhuak, fatu thawk chhuak te ei tur a ni maw tawh? Aw. Zing chawhmeh tur hei. Hei hi chu a sa kan sawhchiar dawn ni. Aw, a sa an sawhchiar dawn. A englo tel loin, a tui ringawt ni loin maw? Aw, e a tui dawn khawp mai. Hetiang hi a ni, he lamah hian bai tur te pawh ni tur a ni a hei. Enge a ni? Ehh bepui bepui te an lo ahh thian a bawihte ten helaiah hian hei an bai tur heng hi bai tur a mi bai tur a mi aw bai vek tur a ni a pui the chu hle mai in tho hma em bawihte in tho hma em hma ve tho a ti a ni hetah. Aw zingah fatu turin an chhuak a e kum thar chi bai u aw awle hei hetah hian eh eng nge ni bai tur tho vel in ka hria e sam chawp te sam chawp te hma bawihte i tho hma em mi dar engzah velah nge i thaw dar nga velah kha tho a ti heta bawihte nang kha. Dar mi rik hma hret a ti. Heng hi enge bai tur a mi ah sam chawp te a nia hei hetah aw sam chawp an thian a hei hetah ni pawh hian chu ni e khai a pui hle mai chuan hei helamah te pawh hian bawkbawn leh sam chawp vel an lo. Khawi a tiang chu nia an ni hian in va buai awm ve eng nge ni hei bai tur ami bai tur ami aw bai dawn a ni hi aw a pui miah miah hle hi maw dar engzah nge i thaw nang aw daruk leh chanve. Va tho tlai ve. Aw. Aw. Hetah hei be bepui thla nei ni lo zawk kha ah an lo thian bawk a. Aw by group by group ah maw aw. In bai dawn. Aw. Aw. A ni leh helai bawr vela ah hemi bai turah hian engzah vel nge awm cheu? Aw. Aw bai. 15 20 vel a ni maw? Eee tui deuh nin lo bai dawn nia kum thar chi bai vek u aw awle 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 ni e e rawn ei dawn chiang e awle tiang hian hei kan hmuh ang hian an zi mup mup mai a aw he kan paih thiam an ti aw. A pui mup mup hle a ni chuan hei khi khilai khi kawngpui mai kha a ni a chuan helaiah hian bawihte ten eng nge an lo tih ve le ah durtlang durtlang nula te ka hmu cover anga hei eng nge a ni bawihte hei eng nge a ni umm broccoli a ni maw eng nge eng tur nge chawṭani tur a ni. Kan tura eh dar leh zan hi thaw a tukin ah emaw dar sarih vel a nih chu bawihte nang dar leh zan hi thaw dar sarih vel kum thar zan in tlaivar em nu thla zan khan tlaivar lo maw i mang nuam em aw khi tah khian an ni pawh hian tikhan an chan zel a he. Kum thar chi bai vek u aw eh helai hian hei aw hei heng hi hei kan hmuh hian paneer a ni a an siam dan tur hi kan hre chiang lutuk lo helai hian kan zawt zawk hei hi eng nge ni min han hrilh lawk teh helai in zai hnuk hi eng nge ni hei hi aw chuan engtin nge an siam dawn a ah hemi in mix in mix dan tur kha min han hrilh zawk teh. Ka la hrethiam tlat lo he thil hi. Ti maw? Aw. A kalna tur bik hi tomato leh purun sen hian gravy kan siam a ni. Aw. Chuan kan kang vek ta masala kha kan tel vek bawk ta. Aw. Chuanin hei kan han fry anga a sawm hi kan hlau ve tho bawk sia. Aw. A sawm lohna kan han fry leh phawt a. Aw. Chuan khaw ti lai sawnin capsicum vel te kha a sen te a eng tih vel te kha kan han dah leh a. Aw. Kan han chan leh anga chuan a min vek hnuah khanin. Heti laia tomato leh pawng sen kan neih sa nen khanin kan han kang leh thuak thuak ang a, tikhanin paneer vel chu kan zo thei mai ang. Hemi ai tak chuan helaia ih a kalna tura a gravy kan siam kha a hau tak, a hau tak lai chu. A ni tak chu ka la hmu tam vak lo hei tak hi e bengvar thlak hle mai. Aw nakinah a zawh a zawh hunah i lo kal leh dawn a nia i lo ei chhin dawn a nia. Hei hetah hian kan nula ten aw kan nula ten paneer an lo chan mek bawk a hei kan hmuh khian chem tein an lo cut char char a a chutiang chu a ni. Kan thil hralh tur te hi a duh lei duh te kan tam deuh a nih chuan inken thiam tek te pawh kha a ngaih hmel a, tin Christmas lama lo lei tawh te pawh kan awm a nih pawhin midang lei duh te kan awm a nih chuan kan intiam thiam dawn nia. Helaia a hmun a awm patu tena lei duh kan awm chuan he lampangah a buaipuitu Thuram Huatliana hnenah hian. Heta mipa lamin sa lo chan nak nak a hei kan hmuh ang hian bawihte te. Hei bawihte eng nge tih dawn a ni aw umm hei sa an siam dawn a bawihte hetah hian a rawn chawi bawk a ni hei a hmuh hian heee hei tihian an sa chan tlar phei zel a kan hmuh hian. An sa channa pawh a tha khawp mai hei ah tlar phei put mai saw tilo hi ka han lang a saw san chan mial mai a engzah veng in chan tawng tukin ah in chan hnem pum engzah veng in chan tawng. Kum li maw? A pui hle mai hemi in sa channa hi khawi atang nge in order mial hrilh thei em? Khawi atang in nei nge va tha ve? Umm nangmahni veng tho maw? Hei hei lai vawksa len deuh a ni maw tawh? Vawksa len deuh a ni hei Durtlang pavalai leh tlangval te pawh a ni ang tin tleirawl te pawh an tawng phei sap sap mai hei kan vawksa vawksa len vek a ni tui hle mai saw sawtah pavalai tlangval te chuan hei a chhung helaiah hian primary. Primary department chhungah hian eng nge an lo tih kan en dawn a ni helai hian eng nge lo awm kan thlir lawk ang aw hei he an lo thahnem hle mai bawihte hei pardi. Hei eng nge ni kha bawihte hming kha i hria em maw? Dania ni maw tiraw? E hei an Durtlang Kohhran nula leh tlangval tan tir te te an ni hlawm a aw nula leh tlangval tan tir te te. An ni hi nakin lawka veng chhung tana veng chhung a hruaitu pawl hrang hrang a yma te kohhranah te ah la ni tur an ni. A future a bright khawp mai heng hmeltha tlang hle mai duh tlang kohhran te hetah bawihah hi ka bulah a thu bawk a bawihah i tho hma em? Hma khawp mai. Aw dar engzah nge i tho? Dar sawi vel ah. Heng vel hi a ti tur deuh a department hran hran in a awm tih nan maw tiraw? Aw. Nangni Dania leh Zik lo awm tiraw? A ni che. Chuan helaiah hian an ah nula tur nula tur te aw hei an ni hi purun sen Purun sen department lam a ni maw tiraw nangmahni purun sen lampang a ni maw eh in chan hnem tawh em a nih chu in mit te a thip ve em a dar engzangin thaw a tukin an tho hma em ruk let chan ve vel a a ni aw e. Hlim deuh in lo ṭheh dawn nia ruai aw. Chuan an ni hi hei helai hi chu ahh hmarcha hmarcha rawn lampang a va nih hmel ve bawihte te hi hei ahh bawihte hmarcha in rawt a mi ang nin hmarcha lam department in ni maw engzah nge hmarcha lam department in nia paruk a ni maw tiraw. In mit in mit ah te khan in ti kai palh ang e tiraw ni e an ni hi hmarcha lampang department an nia an hmeltha sep sawp hlawm hle mai a chuan hei helai hi bawihte te hi enge an nih ve thung bawihte enge nang ni hi purun var a ni maw tiraw purun var chauh mi. Mit a thip ve thei em heng hi? Thip ve lo tiraw? Kum hlui thla zan i intlei var em? Tlei var lo. A nih leh sakawr hmui tuai tlangah te in kal ve em? Kal lo. Kal lo mawng a tinge in hnai hnai nen kal ta che u. Dar engzah nge in thaw a zingah? Dar maw? Aw ani ani tak chuan nih leh heng hi tian in chanvo tur khan rawn department tur khan rawn hrilh an ruat lawk cheu mi ih ih hemi in chanvo hi in lungawi em purun var kheh tur an ti zeuh in lungawi em lungawi khat a ni maw tiraw in zavai in kum thar chibai vek u puar deuh in lo theh dawn nia aw awle. Hetah Bawihpuia ten Bawihtei ten purun sen lam an lo chang a he Bawiha i mit i mit a thip ve em hei hi mit a thip thei tiraw eng eng tawh em? In ning tawh em? Ning lo maw? Mit a thip duan tia maw? Hetiang hi ah mit a thip chuanin a kawl ro hi rap ila a reh daih thei te an tia lo awm. Chuan Bawiha dar engzah nge thaw? Aw. Eh. Hei hi a nih leh Pu Runsen chan tur department ah khan in khian an in siam teuh mi. Aw. Engzah nge ni nangmahni hi? A tana chuan mi pali kan nia maw? Aw. Mahse hei kan kawng ve zel a. Eh. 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 Mipa hlang ni loin ah hmeichhia te pawh hi an vuat tel a tiraw? Aw. Eh hei Durtlang veng chhunga nakina veng chhung hruaitu tur te ah nakina mi pawimawh tak tak tur nula tlangval hmeltha tak tak te an nih hi. An fel khawp mai hlim deuhin ruai an lo theh dawn ni aw. Aw hei helai group helai group ve thung hi chu sawhthing te a ni purun var te tomato te a ni a hei buaia te hian ti lang ve hrim hrim ang a an ni hi chuan an chanvo an zo hrih nge mawn le hei a ruak tlat tawh mai a an ha chawl thei hrim hi ka hria buaia zingah dar engzah nge tawh. Dar sarih leh chanve a. Nge ni Kumhlui thla zan te ni tlaivar em? Tlaivar lo. Eh, ani leh sakawr hmuh tuai tlang ai kal ve em? Mani mani khan. Tung khel daih a. Eh, ani tak chu. Ani hi Dawtlang veng a hemi a nula dangval tan tir te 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 ni hi an hmel tha veng vawng hlawm khawp mai. Hlim deuhin ruai an lo theh dawn nia aw. Bawia te bawia nang ni ang em ti ve Engmah. Engmah maw? Thil kan sem kual a. Thil kan sem kual a. Tihan eh pio nang deuh in tirh mai hma bak in lo awm char char mai tih na mi. Ani le kum hlui thla zan in tlaivar em bawia. Tlaivar chiang maw? Enge zan lai ar se em? Ah ni zan ang an nei ke ni chu. Ni zan ah maw? Ani le eh skywalk a tin kal ve thin em? Bawia kal ngai lo maw? Kawn che in en tawh em inchhungkaw in in ride hlawm em? Khawi lai nge nuam a mawi tih ber nang zarkawt mawi tih ber maw? Ani le tuna Mizoram ah hian zai thin hemi concert na vela zai thin hemi lar deuh hi ang he tunga zai thiam hi tih ber. Taitea maw? Taitea ha ti. He hei hi Bawihte nakin lawkah hei Durtlang tha lai tlangval hmel tha tak tak Durtlang tan a uaime KTP hruaitu tha tak tak tur te an la ni. Kum thar chibai vek u aw. Awle. An hi hei pawia te hi purun sen purun sen lam an ni ve leh thung a purun sen hi ka sawi ang khan mit hi a thip duh a a helaiah hian engzah nge nangmahni department ah hian engzah nge awm chu sawm sawm bawr vel emaw tiraw a nih leh hemi in chanvo purun sen hi an buat che huan i lungawi em Kan lung chu awi tho a mahse mit a thip duh tiraw a insawi tlang erawh chu dawn lo a ka chak lo zawng a nia tih chi ni si lo tiraw a nih leh kum hlui thla zan kha i tlaivar em. Tlaivar ka tum a mahse a pa ten an phal lo mi a nih leh kawn kawn che hian ten i kal tawh em kal chiah lo se a ho e kawn che a ho e tilo a nih leh sakawr mui tuai tlang te i kal ve em kal lo kal lo maw in hnaih hle sia kal tur alawm pawite te hetah an ni pawh hi Durtlang nula nula tan tir te te an ni a Durtlang hi ka sawi ang khan future a bright khawp mai Durtlang kohhran veng chhung nula leh tlangval hmel tha tak tak veng chhung hruaitu tur uaime te kohhran ah te hruaitu tur ah an la ni ka hmuh ang hian Guru Sen department an chang a nang pawh te zingah dar engzah nge thaw dar sarih velah mi dar sarih velah tho in chu pawite hi he hei. Mic kan hmang lo lak lo a mahse la a hriat thei thawng chu maw hei ti hian kan hmuh ang hian ih ah thler thler in an awm chho tup tup mai hetah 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 a pui tak a ni ringawt mai chuan khawi lai department ah hian kan kal leh ang aw. An ni hi hei Bawia te hi Purut var lampang department an nia in kheh zo tawh ami Bawia kheh tur awm tawh lo mi awm tawh lo maw enge zingah dar ei tho zingah ei tho hma em Bawia Tho a ve tho a dar engzah ei tho dar ruk vel a eh aw hei he ta Bawia te ani leh. Engzah vel nge tukin ah hian in kheh hrim hrim a eh engzah vel nge in kheh hrim hrim kg ang zawk velin eh in kheh hnem ve viau a ni maw tiraw a nih leh hemi group ah hian engzah nge awm cheu 15 vel ami aw sawm an tam tawh maw tiraw hei bawihte te a ni leh eee hei an hmel tha khawp mai hlawm a na durtlang kohhran nula tan tir te an nia hei nula kan la tir phal lo deuh a nula tan tir te buaiah pawh ka sawi ang khan durtlang kohhran te hi an hma bakah eng khawp mai a hei veng chhung nula leh tlangval hmel tha tak tak tur te an ni ka ti kha aw a ti han hei a hmun khat a kan awm rei lutuk chuan ah kan rei lutuk pal dawn a chuanin hei helaiah hian eng nge ni an ni hi Dania Bawia Dania ni maw in chan ang ni aw Dania ah dar engzah nge i thawh. Dar sarih vel a ni a. Dar sarih vel maw a ni tak. Kan khawm a kan tho hma vak thei lo a. Eh hemi Dania hemi department tur hrim hrim hian an rawn ruat cheu tih na a ni. A awl a awl a maw a ni tak chu. Kan hmuh saw saw Dania Dutlang nula chantir tlangval chantir an nih hi. Ah nula tlangval kan la ti phal lo. Nula chantir aw nula chantir tlangval chantir tur te an la nia Durtlang Kohhran te future a bright ka tih kha aw hei hmel tha tak nula tlangval ah an la nei dawn a ni ni e hmel pawh tha Kohhran Kohhran hruaitu ema hruaitu tha tak tak an la ni dawn a chuan saw saw lamah pawh sawn saw lamah pawh sawnin hei an awm leh tawh a bawihte te hei helaiah hianin. Bawihte nangni in zo tawh ami eng nge in tih ve nangni hian hmarcha hmarcha in thian ami eh zingah dar engzah ngei thaw eh a va lak lo ve ani leh ami. Ah hei hi in department hrim hrim a mi hmarcha khawi lampang hi eh a ni tak chu hei thiante hi an an tho hma em i thiante hi an an rawn thleng deuh chauh a min le tiraw ni e an kheh teuh tawh a ni Durtlang nula tan tir te an nia nula kan la ti phal lo kan ti thaw. Nula tan tir an hmel tha phek phawk hlawm hle mai ah nula kan tih dawn chuan ah kan la phal lo deuh chuvang chuan nakinah veng chhung hruaitu tur yma kohhranah te sul su tur mi pawimawh tak tak a sawi ang khan Durtlang hian ah hma bak a eng hle a ni Durtlang kohhran te Christmas ah kum thar ruai lo ṭheh vek dawn ni aw aw bawihte. Dangni group hi engzah nge eng engzah nge awm chu helaiah hian aw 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 a dih leh nge in chan purun var ami aw aw a nih leh purun var in kheh hi in department in chan hi in i lungawi em in lung aw aw mit a thip ve thei lo a tiraw tin kut huh vel kha a awm vak lo a tiraw dar engzah nge in thaw dar nga pawih a tho tiraw aw a nih tak chuan zan ah kawn chei te in en ve tawh em. A ni maw? An cheng nalh a ni maw tiraw? A nih leh kawr hmuh tuai tlangah te an kal ve em? Ngati nge in kal loh. Zai thiam hei zai kan en thin a concert ah te concert lo ah te pawh tunge zai thiam in tih ber mai a hrilh teh u. Mawi mawi maw ani chu gospel nge love song lam a sak. Durtlang kohhran maw gospel hla maw sak. Mawi mawi thiam an ti ber a ni hetah vawi ten vawi tei tei tunge thiam in ti ve ber a mawi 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 thiam an ti ber a ni Durtlang nula kan la ti phal lo a niau hi Durtlang nula tur te an ni hi an hmeltha Durtlang kohhran te ah hma bak a eng hle a veng chhung hruaitu tur ka sawi ang khan nula leh tlangval uaime te kohhran ah te mi pawimawh tak tak tur an la ni a in zavaiin kum thar ruai aw bye bye vek ule aw a ni a kan sawi tawh angin kan hriat tawh angin Durtlang Kohhran hi Aizawl ah hian Mizoram ah hian Kohhran Presbyterian Kohhran lian ber te zing ami a ni a ah an te lo a ni. An bulah hei ka bulah hian ah pu peka fatu hemi ruai committee secretary awm a ah a ni hmel atang hian hemi ah vawilia an thil van tal zat te leh eng eng emaw ah kohhran mipui zat te pawh aniang chu khang te pawh kha ah kan han zawt dawn a ni a hmasa in pu pek chibai le ah hei vawilia hianin eh fatu chhuak Durtlang ah kohhran hemi ah ruai siam tur hi in thahnem khawp mai a hemi fatu rawn chhuak zat hi chu in la record fel lo deuh em nge a Aw record chiah lo fatu chhuak hi kan record ngai lem lo a hian tun hma atangin Durtlang kohhran hi chu ah ruai committee hi kan in kohhran committee in an din a a bakah hi a mawhphur zual tur mi 21 kan in ruat a bak hi chu a thei thei fatu ni tawp mai a naupang te ber atangin Sunday school zirlai te atangin nu leh pa thei thei hi tia kan chhuak tawp a kan in chhiar ngai lem lo kan thahnem thin zanga bawr hi chu kan ni deuh tlangpui. A nih chuan hemi Christmas leh kum thar vela fatu kha han in ruat han in detail kha awm chuang lo tihna a ni. Aw a mawhphur fal tura hi mi 21 hi kan in ruat a bakah kha chu a rem rem thawh chhuah a ni tawp tu pawh kan in welcome vek. A bengvar thlak hle mai a ni le hei a ni chuan ah Christmas leh kum thar ruai hemi ah thawhlawm kan tih ang hi in in ruh tluk nge engtin nge helai in kal dan te pawh hi kan han hre ve chak deuh a. Hei hi nia hemi Pathian ram thawhlawm kan lak rual hian kum chuanin ip kan sem tel a. Kohhran mipui ten tum khata han thawh hlawk a buaithlak leh harsatna nei te pawh kan awm thei avangin installment a pek theihin ip hi kan sem tel thin. E, a ni tak chu. Khami khan in lo ching fel der zel a ni maw? Aw, ching fel. Pathian ram ching fel rualin thlatin a lut kha kan ching fel nghal zel. Chu in thil lo tih chuan a daih thin em? A daih chang a awm a, eng emaw chang chuan tual chhung sum tlem azawng han hman then chang te pawh kan nei. Aw, a ni tak chu bengvar thlak hle mai a ni le ah vawinia hian hei fatun chhuak hnem khawp mai a, bawng inzang in tal ah vawk inzang in tal tih te kha min Aw, bawng hi pum thum kan tal a, quintal sarih leh kg 10 vel. A nia, vawk hi pum ruk kan talh a, hei hi quintal ruk leh kg 30 vel bawr a ni. A ni tak chu. A ni leh ram dang kha mi sangha tih te ar tiang reng te. Aw, ar hi kg 25 kan siam a, sangha kg 18 kan siam bawk a, kan khang kha chu. Mipui nawlpui a sem tur a ni lova, hemi ke palisa kan tih sapui ei thei lo bik te ei tur atan a hranin kan ti deuh bik thin leh. A ni leh khang vawiin anga te ruai rawn theh thei lo harsatna ni leh dam lo te pawh an awm thei a khangah khan eng nge ni engtin nge in tih thin? Kal thei lo hi sa kan chhuah thin a, amaherawh chu helai atanga inpek vek sen a ni lo a, Kohhran mipte kan thahnem tham a Pathian zarah an chhungten helaiah kan harah hian an rawn lak sak mai thin. Container ah kan lo pek sak thlap a, chu chu kan thai haw tir mai thin. A ni tak chu bengvar thlak hei in bel te a lian hlawm khawp mai a vawiin nia chuan in buhfai chhum tur zat te pawh hi hriat a chak awm hle mai. No Christmas khan no sangkhat zaruk kan chhum a, tlemin kan ei bang hret a, chungte anih vang chuan tun tumah chuan tlem han tla thla hret ila sangkhat zanga tei chhum chin ang kan ti. Aw, a ni tak chu Kohhran mipui te pawhin thahnem a, engzah nge Kohhran mipui Aw, Kohhran mipui hi August inchhiarna kha tuna kan base hnuhnung ber chu ni mai a, chutih rual chuan rawn pem luh belh hi awm reng a, thla tin hian pem rawn sawn hi kan nei reng a ni. Chungte anih vang chuanin a tuna mi hi chu a dik chiah tawh dawn lo tih chiang reng a, marawh chu inchhiarna hnuhnung berah khan dan zawhkim hi sangthum zasarih 31 kan nia tichuan ahh aw ni lo kha Kohhran mipui zawng zawng dan zawhkim hi sanghnih zasarih leh 20 bawr vel kan ni. Chuan Kohhran mipui zawng zawng chu sangthum 700 bawr a nih chu. A ni tak chu a bengvar thlak hle mai a, a nih leh khalak khan hei a santal kan tih ang te pawh kha in nei em? Engtin a? Santal kan tih ang chi. Nei hran lo Masi Sangha tih hi kan nei a, hei hian hmun khatah te hian kan ti ho vek mai. A hran pahin ruai a kan siam sak lem lo a tian an an ei duh zawng zawng khan rawn ei ve a, kan ti ho vek. A buaipui leh ila thang e. Bawng ke leh bawng lu tha tak mai he lamah hian lei tur a la awm a, a duh tan chuan rawn ngaihven tur a ni. A buaipuitu hei Pu Ramhuam Liana hnenah ama hriatpui neiin lei thei e. A nih chuan hei inbiakin hi kawng bul khawp mai a, enge a nih mikhual kan tih mai ang chi te khatiang leng vak rawn chhim te pawh kha an awm ve thin lo maw nge beisei pak a ruai ṭeh han tam deuh tum te. Aw awm ve thin e hei kan vengah hianin NIT hostel hi a awm a. Hemi South India lam Christian kan Christian pui te hian an rawn pan ve tawp a, an lo bawl kep a, ah an rawn nikum hmasa vel atang khan chuanin 20 30 hi ah hnam dang kan tih mai zirlai mikhual hi chu kan nei ve deuh chiah. Aw hei in ti tha hle mai tilo. Nia. Chuan a ni leh ah zingah hian fatu te hi ah engzah vel nge zing chaw ei thin kum dangah te helaiah. Hei pawh hi inchhiarna chiah hi kan nei lova, a thawk chhuak zawng zawng hi chuan kan ei vek mai a, a fiamthuin vawk pum khat hi chu kan ei zo awm bang e aw hi kan ti thin a, zathum a zali bawr hi chuan kan ei tlangpuiin kan hria. A ni tak chu bengvar tak a ni leh upa bial khatiang khan bial engzang i inthian ti deuh Upa bial 18. 18 ang aw. He a pui hle mai hei a enge a ni hemi helai lawi zat chin a veng te pawh kan chiang lutuk lo nana in thahnem hle mai vawinia chuan inbiakin hi a vawinia hian hei hi a garage ang deuh kha a ni em aw garage hei kan kohhran garage aw a chungah khian eng nge tih leh a chungah khian hemi kan chung chiah hi Sunday school hall ania khilaiah khian ah. Khilai pawh eirawng bawlna kan hmang vek a, sa channa leh hemi thlai ho chan nan kan hmang a, tichuan helai hi chu bel chhuanna hmun bik atang kan han hmang deuh a, tichuanin a chung leh ah khian Kohhran Committee room floor a awm a, khilai khi chu kan han ti tel chiah lova amaherawhchu ruai thehna kan hmang a, a chung leh ah khian Msuaka Hall Auditorium a awm a, tah khian kan theh bawk a. Chuanin biakin hnuai Sunday School Hall ah sawn ruai thehna kan hmang vek bawk a, tin biakin tual zawng zawng khi ruai thehna kan hmang bawk thin. Aw a ni tak chu bengvar thlak hle. Dar engzat ah nge hian ah dar engzat ah nge ruai theh hi in tan thin? Dar thum leh dar li inkar in kan ti fel tlangpui. Aw. Counter hi kan siam ah hniang hnar a kan ah kan lo experience tawh a ti mai ang. Mahni hmun hman a nana chu. A sawt theih dan tur ang berin kan ruahman a, darkar khatah chu kan zo fel duak thei. A ni tak chu. A bengvar thlak hle mai hei kan hriat ang khan Durtlang hi Durtlang Kohhran hi Kohhran lian ber te zinga mi a ni a Mizoramah hian a khawi nge lian ber tih pawh hi kan hre lutuk lo nanga lian pawl an ni. Hei kan bulah hian Faturuai Committee Ruai Committee Secretary pu pek a inkhawmna hun tha tak nen an siam sak a duain thawm a tam deuh hlek a. Ah tlang puite chu hriat theih tura kan han ngai a, inkawmna hun tha tak min siam sak e chuan ka lawm a, in zam a in kohhran mipui ten ah kohhran mipui ten ah ruai hlim taka lo ṭheh turin duhsakna sang ka hlan cheu a, i chungah ka lawm lutuk e Awle keini pawh kan lawm, nang pawh i remchan chuan tuk thuan emaw tlai ruai emaw te chu min rawn kilpui ve turin kan sawm nghal che ni. Ka lawm lutuk e. Kum thar chibai in buk nghe nghe a. In zavai in ku Durtlang Kohhran mipui ai awhin in zavai Durtlang Kohhran mipui te kum thar chibai u e. Chibai. Tunah hian Chaltlang Presbyterian Kohhran hemi hall hnuai ah hian kan han lut thla dawn a, kan han lut thla a, veng dangah kan kal a, kan tho tlai deuh bawk nen kan tlai hret a helaiah hian thalai rual ten hemi purun sen leh khatiang bawr vel kan nang lutuk lo a khangah khan min lo hrethiam ula an ni kohhran pawh hian lian hle a ni hei helaiah hian kan han lut ang a helaiah hian rilcham te tan thingpui leh chhang ei tur ah a lo awm a hetiang hi ni hei enge an rawn zawn leh ta hei helaiah pawh hei eh hei thianpa te ho te anih hi an rawn zawn pavalai te an rawn zawn bur bur mai a chuan hei helaiah hian bawitei ten thingpui thingpui in lo veng tihna a mi thingpui lam in charge in ni maw tiraw in hmang nuam eng kum thar te aw a ni leh aw ni e he rawn in ve rawn ti eh kum hlui thla zan in tlaivar em tlaivar lo an ti a ni nge tual te in fang ve em kawn chei te in en ve em fang ve nual cha cha nula tan tir te ah an la naupang hle a ni hei hetah hian eh sa belpui lampang an lo chawk mai hei hei hi kan hria ang chu maw eh ti tha hle mai pu John a nia aw Mizoram tana mi pawimawh em em mai ah a ni hei hei a lo chawk tur tur mai hei in hmu thei em ah bawngsa ni maw ih kal hma em tukin ah tih dar engzah ngei kal. Aw ti tha hle mai hei bawng sa tui dawn lutuk a ni chuan helaiah hian hei a thianpa hian hian an chawk dun a a bel pawh len avang hian an mahni pawh hian lian dun khawp mai a a tling tel a ni chuan sawn bawng sa vek a ni helai pawh in aw. Eh khai an hah he ten an hawl kual zel ang a hei bawih hi va lian em em ve hei bawngsa bawngsa ni maw bawih a bawngsa leng vek a ni maw eh bawngsa bel pawh a tam khawp mai a hetah hei aw an chawk mup mup mai a tha e a thlamuan thlak hle mai hei hei hi eng bel nge ni leh ta a ni hei eng bel nge. Eng nge ni hei hi Pu Will a ruhkawl maw bawng sa ruhkawl eee khai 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 hei bawng sa ruhkawl a ni a sa buah a mai saw kan hmuh sawn a bawng lam len vek a nia tukin zingah Pu Will dar engzah ngei thaw dar engzah ngei kal dar ruk bawr velah eh a ni tak chu bawng vel hi nangmahni in kal chawp nge an kal sa an an kal sa he an rawn dah tiraw he lamah hian kan pavalai ten eng nge min lo tih ni ah chhawṭan hi insiam a mi anmahni hian ball vel a ni maw aw eh aw hmarcha pui ball ah siam tui viau tur a ngai ang pavalai ho hian thil hi siam hi an thiam a. Ah hei a ti zawng hian khan han lang a angle hran hran atangin lian hi a ni hei hi ah kan lo tlai hret a an sakhawi bawr vel kan lang chiah lo a marawh chu hei hetah pu lawma te pu lawma te ho chuan lo a in ha tawh em eh ha lo ve ah dar engzah nge in kal a dar ruk vel a ni eh hei fatu in va tha hnem em em ve ah tlangpui turin sawmruk vel kan ni thin engzah maw. Sawmruk vel. Sawmruk bawr vel a nih chu aw. He hei helaiah hian kan han chhuk zel ang a, kan han chhuk zel ang a hei ah a zualpui an lo ti zo tawh deuh hlek a amaherawh chu an la awm ngiau mai a hei helaiah hianin ah Chaltlang Kohhran nu ho leh nula te an awm a anni hi tleirawl kum 13 vel bawr vek an len vai hian. Enge heng hi leng ser ami kha che enga thlak tur nge tikhan baian maw vawk lu baia ani chu vawiin hian ah hnatlang in va thahnem ve zingah dar ang zang in thaw dar nga mi kal hetah aw nang thian nu ani tak chu ani leh. Kum hlui thla zan te khan in tlaivar ve em? Tlaivar peih tawh lo mi? Nia nia tlangval pali velin an men tlaivar thak sia mi a a ni leh hei ah concert na te leh ah khawi khawi emaw te zai thiam tak tak an nei theuh mai a tu hi nge zai thiam in tih deuh te hian hrilh ve teh u nangmah ni Vanlalhlana Vanlalhlana hi ahh sakawr hmui tuai tlanga zai kha zai thiamin a nalh a lunglen thla bawk si tiraw in lo en em ka vlog kha aw an hei bawihte bawihi nangni in tlai var em kum hlui thla zan khan var chiah lo deuh an ni e changkang nu leh nula te an nih duh hmel a an la tleirawl tleirawl te te an ni hei helaiah hian sa lampang ah eng nge ni hei hi hei hi eng lampang nge ni vawk lu bawl a ni vawk lu bai tur a ni hi a misa bai bel engzah nge bel hnih ni maw eee khai ah pui tel tel hle aw hete vawk lu lampang leader an nia vawk lu bai lampang leader hetah a chawktu pavalai pavalai rual ho ten a vawk lu pai an khawih a ni a tui dawn hle mai hei ten tiang chaw char char a ngai tihna a mi chuan a mawng kang lo turin maw engzah bawr vel nge a lu pai hrim hrim ah hian in hman lu ruk maw a ni a ni a ni leh zanin ah hian char tlangah hian concert awm dawn mi mela te pawh awm niin kan hria aw zaithiam te an zaithiam tak tak an zai tur a ngai la tiraw aw. Aw awle eh hei aw eh hei thianpa hian a chawk lurh lurh mai vawk lu bai tu aw eh Thomas-a te hetah aw in zavaiin kum thar ruai hlim takin lo chhe vek turin aw chi aw aw Tlang vawk vawk lu bawl lampang te a ni. Chuan a pui thiam thiam hetah hian tuilum lampang a min ni ve thung an ni hi. Hei hi hei hi saw saw eng hmanrua nge ni hei hi sachanna maw hian a thleh bo leh vek thei tihna a ni maw. Aw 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 hei tui an dawh mek ka hei. Sanitation te an nia chuan an sachanna hi an thlep bo leh thak theiin an sil fai vek ang a aw awle awle aw e vai vai aw an ni hi hei sinhne lampang sawhchiar siamna tur an inher dip ami. Aw kan her dip a tian e sawhchiar ah kan pawlh vek thin. E tikhan maw a hna a tia a natural ti mai la a pangai hian duh lo zawk tihna nge nge awmzia. Hemi a hnah hi chu nia hmun te ti hnawk duh a heta herh sawm hi chuanin buh leh khan a inpawlh vek a tikhan kan ei tel nghal vek a. Aw e an rem hre khawp. A hnah lang hi chu an paih a tianin hmun a ti hnawk duh bawk sia a ni vek tho sia hetia han tih hianin. Kha ti tur her tur la nei nual in maw tiraw hei hi an her sa kha tiang hi ni si hneh hnah khan her dip a saw chhiar ah tikhan ah a fe han tia nei thei lo te pawh kha awm vak dawn lo ni chu tiraw a tha khawp mai hetah hian lo her mek bawk a hei hetah hian kan thian ten hetah hian kan ah hotu ten an veng bawk a hei helaiah hian her sa a awm bawk a ni khu. Hian her ah sihhneh herna department aw vawk eh vawk lu bai a thlak tur hi a ni eh saw chiar takin a aw aw a ni tak chu eh bengvar thlak hle mai a sawi ang khan an lo inti fel deuh tawh a ah nula tlangval thenkhat phei chu in lamah te ah an lawi an haw tawh hrih nge mawni an ni ho pawh hi hei ah awm dar thleng in an awm thei tih tih tawh a sanitation in buai em nang ni tih fel tur a tam em in ha em dar engzah nge in thawh. Dar engzah nge in kal a? Dar sarih bawr vel maw? Ani chu ani leh thalai ten an pui lem lo chu nge ti mai la sanitation kha in inruat tawp a nangmahni in vawng tawp then fai vel kha. Aw sanitation ho in in ti tawp tiraw awle e bengvar thlak e hlim deuhin kum thar ruaiin lo theh dawn ni aw. Aw hei sanitation ten biakin thlang kawm kar lampang deuh vantlang step tih mai ang khang te khan han thian a hetiang hian an ha khawp mai in ha in ha tawh em eng nge tih tih tur mipui sul hnu fatu te sul hnu a hau tak em aw dar engzah nge in kal nang ni sanitation lampang dar sarih bawr vel aw ani chu e. He fatu te rinaiin an rawn tam nge tam lo tukin an thahnem nge thahnem lo. Rinaiin an thahnem. Aw a ni tak chu kum thar ruai te Chaltlang Kohhran Presbyterian Kohhran te hlim leh puar tak harsat awm loin lo chhe dawn nia tiraw. Awle awle. Hei hi Chaltlang Chaltlang Presbyterian Kohhran te chaw chhumna a ni a cheng nuai khat leh singli singa dawn vel a ni a gas a hmang ve a ni hei kan hmuh ang hian gas a hmang ve thlap mai a a tha khawp mai nakinah an hawng lai te pawh kan thlir ang a an hawng lai hi kan nghak vang vang dawn a ni. Thingpui in pah ten Chaltlang Presbyterian Kohhran te chawchhumna khawl a nia hei ram ah changkang zel a tih khan bel a chaw han chhum mup mup te pawh hi kan kalsan dawn tawh a ang khawp mai chuan chawchhum tute pavalai te an nia hei pavalai an rinawm aw aw an rinawm teh tawh khawp mai an chhum. Rum lutuk lo tur a ngai ila a nem lutuk lo tur a ngai bawk a eng a chaw chhum eng zah nge inchhum dawt tukinah hian ahh bag ang zawng nge no ang zawngin inchhinchhiam aw hei hi a ni leh tia vawi khat te han chhum hian a hmin a hmin a han hawn tur han engtia rei vel nge ngai minute 40 vel ngai aw minute 40 atanga sawmnga inkar vel a nih chu. Eee nakin an hawng lai kan ti lang ang. Vawi khatah hian no za 20 kha chhuk theih ta maw? Aw. Tichuanin i Dinte a nia kan join dan engkim a hria. Aw. Mahse a hmai tlak hi tha lutuk lo deuh lek a. Aw. Media hi a hmachhawn ngam lo deuh lek a. Chuanin a biru deuh zel a. Helai hian kan chaw chhum sa te pawh kha va en chhin la. Aw. Ni e kan en chhin ang. An chaw chhum sa kan en chhin ang. Saw mi khawl an chhum sa saw buaia han en chhin ila he an chaw chhum sa nia a tui tawk a tui tawk hmel khawp mai bel eng nge i ngaihdan ah bel bel a chhum aiin ah a dik pawl deuh em ti mai le nge aw a dik pawl zawk a hetah a tui han pawl dan vel tui pawl dan a zir hian a rum in a rum lo a. Kan pawl tam hret chuanin an nem ve hret dawn tihna a nia. A chhum sual thei lo. A ni chu. A urh leh eng emaw tih ang chi a kha a awm thei lo. A kang ve vak lo maw? Aw a kang thei lo hrim hrim ta. A tha hle e, lawmawm hle mai chu chhumna khawl tiang hian an nei a ni. He pavalai leh tlangval te an ni tur a ngai la, an rinawm theh thaw khawp mai hei. An kum naupang te te pavalai tan dil la tlangval te an nia an ni hian chaw lampang department an khawih a ni an hmai tlang pawh a tha hle hluh hlawm hle mai a hetah hian ka sawi ang khan a zingah khan kan lo tlai deuh hret a a nula leh tlangval rual ten ah an hna leh khatiang bai tur vel an sawngbawl lai purun an khel lai te an lo nang chiah lo a hei. Hei pawh hi pahnih lai lai lo nei nih hi va tha ve. Kan sawi tawh ang khan he chawchhumna hi nuai khat leh singli atanga nuai khat sing a inkar vel a ni a. Gas a hmang a, a heh lo em em a ni. Chuan a hmin nan hian minute 40 atanga minute 50 inkar bawr vel kha a duh a. Chaw hi a urh thei lo an ti a, kang thei lo an ti bawk a. A tha a ni hei an chhumsa tih hian a dah phei a. Hetia han vil a khu mup mup khawm ve lo hei hahdam takin chaw chhumtu ten an chhum a tin. Vawi khatah hian chaw no 120 bawr vel a chhum thei a, cheng nuai khat leh singa tling lo deuh vel niin an sawi a ni. A tha khawp mai Chaltlang Presbyterian Kohhran ten chawchhumna khawl pahnih lai lai an lo nei a ni hi pui hle a tha hle mai. A khu vut vut mai a hei hnung lampang awm dan a nia chuanin hei tun tum ruai ah kum thar ruai che chhum nan hianin gas bur hnih hian a daih vek an ti a ni aw e hei aw e an hawng chhin dawn a hei aw he khai a tha hle mai. Tikhan a hawnna hun hrim hrim tawh ami? Aw kan han en chhin dawn a hmin Aw a hmin em tih e. Tikhan a tray te te an awm a ni maw e. E khai a tha hle mai enge a an tawh? A hmin tawh e. A hmin tawh awm e a. Hei thingpui semna tray ang deuh hian no 120 no 120 ngawt mai a chhum thei a ni. A va tha em? Chaw hi a kang thei lo ur thei lo bawk a chutiang chu a ni a la hel deuh hret chuan tikhan an khar leh a tikhan an ti leh mai a chuan hei kum thar ruai Chaltlang mipui ah Chaltlang kohhran lian em em mai siam nan hian gas bur hnih hian a daih gas bur hnih vel hian a daih vek a ni chuan a piah sawn khawl khat a awm bawk a la. A hmin deuh a la hel deuh hret avang khan minute linga vel an up leh dawn ni kha kan hmu thiam em e khai a tha lutuk a bengvar thlak hle mai ka chuan khan ah a man hi nuai kha singli chho vel an ti a an mahni pawh hi ah an sawi hi inang lo thliah thluah a then an hre chiang lutuk lo ve te pawh a nia ang a an chaw chhum sa kha hei helaiah hian an dah a tikhan sawtah pawh sawn ka sawi ang khan hei. Awm a ni heta hi hei hi a la sa lo deuh a niang khi khu chu a rawn chhuak ve tan tawh a tiang chu ni hei gas bur a hmang a gas a heh lo em em mai a tian chaw chhum te ah cooker ah dekchi lian pui pui zawn a han intih palh hlauhawm deuh a han tlan zur zur ang kha awm lo han thu vang vang mai duh leh phone an khawi duh leh a kuhva meizial cigarette a tikhan a dam thlak a hahdam thlak hmel khawp mai a a sawi ang khan hei hi minute nga vel a la ngai a chuan tray ang khan a awm tar pat a kha kha tah hian hei kut kawr te an nei hi kut kawr hian an chawi anga tiang a thianghlim bawk sia a ur thei bawk si lo a kang thei bawk si lo a a tha hle a ni hei thu ham ham mai ah Chaltlang ah ruai ah zing fatu te zingah ruai kan ei zo chiah hei vawk ah. Hei bawngsa a ni maw Bawiha? Bel engzah nge bawngsa hi Belpui pathum a ni maw tiraw? A hetah hei kan thian te a kg zanga leh aw chuanin a khaw chhung hi kg sawmli kg sawmli an vel a khaw chhung aw hemi chuan kan lei tel leh a kg sawmthum bawk maw kg za sawmhnih leh a khaw chhung aw chuan a ti hi zanga 32. Hemi bawngsa chhumna bawr vel hian engzah nge awm che u? Hemi department ah hian sawm chuang aw sawm chuang vel chu ni tur a ngai ila tiraw he helai te pawh ila ni zel mai a inang vek a ni maw tiraw eh hei a mi hi a ti tha khawp mai a chawk lauh lauh reng mai ha tawh em chuan hei bawng bawng sa leng vek a nia chhian chu a tuipui nei chi te kha a ni a tha khawp mai e chaw kan ei puan tawh bawk a aw Chaltlang Chaltlang Presbyterian Kohhran. Zingkar fatu ah fatu ho ruai the a ni a keini pawh kan cheh tunginah hian ruai ka cheh ve nghal dawn a hei char tlangah ka vak kual ka cheh dawn a ni hei pui khawp mai fatu pavalai ruai an chawm dawn a ni chuan hemi zawh hian kan dawr dawn a keini pawh ah fatu sa kha kan ei ve dawn a ni tunginah char tlang kohhran ah a nuam dawn khawp mai aw chibai ula hei tunah hian char tlang presbyterian kohhran. ah kum thar ruai siamna ah khan han kal a an lo tam khawp mai helaiah hian fatu ah hemi fatu secretary pu dawnga ah lo awm a ani bul atang hian thil bengvar thlak tak tak ah chal tlang kohhran member zat te leh eng nge an ramsa talh te tin an chawm an chaw chhumna khawl thar te a man te ah a chhum rei zawng tih mai ang khatiang te pawh kha. ah an lo nei a ni ah veng dangah pawh an nei kan tih a kan sawi thin kha helai pawh an lo nei reng mai a chuvangin ah a bul atang hian zawhna tam tak a kan han zawt ang a ah kum thar ruai chheh zat tur mipui te pawh ah engkim mai ah veng vawinia ah an ruai siam dan eng eng emaw tlangpui kan han zawt dawn a ni a hmasa in pu dawng chibai le. Aw chibai le. Vawinia hian hei fatu hi engzah pawh vel nge in inchhut deuh thei ang nge an inchhut chu har mai thei a. Zing fatu maw? Aw a awm ang te. E zing hi hei naupang te te atangin aw kan thawk chhuak vek a puitling putar putar thlengin mi zali te hi chu kan pel tlangpui a maw zing atanga thawk chhuak hi chu tiang khan kan thiam kan mawhphurhna ang ang kha kan thawk mawp mawp mai a ni. A nih chuan hemi fatu tur hi Kohhran hian in ruat lem lo a, a tlawm ngai ngai in chhuak nge a mawhphur tur in ruat. Ruat lo tu bak kan ruat hran lo a, marawh chu mawhphur department hrang hrang a mawhphur OB leh a committee tur chu kan in ruat a, hemi hna tlangpuiah chuan tu bak kan in ruat lo a, Kohhran mipui tlawm ngai remchang thei piang kan chhuak khawm mai a ni. A nih chu a vengvar thlak in Kohhran hi lian khawp mai a hei ih. In kohhran hian eng nge ni mikhual ruai lam han ṭhia lo mikhual ve ang chi te pawh ah vei vak tiang te pawh kha in nei ve an. E nei e hei tlang kawng kan nia ih tun ang hun angah hian tourist te pawh hi an tam a tin hei char tlangah tourist lodge te kan nei a bakah hei hotel leh rest inn tih te hengah hianin in mikhual hi kan nei deuh reng a chu ho chuanin ngampa takin kan lo welcome bawk a. an rawn ṭhelh ṭhin a ni. E bengvar thlak hle mai a ni le bawng hi bawng hi ah bel a tam khawp mai a engzah vel nge kg zawng nge a pum ang zawngin aw min hrilh thei em? Bawng hi ah kum thar chauh kan sawi mek aw nge Christmas atangin ka sawi dawn emi? Ah nia i remchan ang a aw bawng hi a vawk tuna kan eng nge ni kum thar hi kan sawi mai ang a bawng hi pahnih kan lei a a vai hianin kg zathum zanga 38 a nia kg zanga 38 chung chu kan siam a tin bawk hi paruk kan lei a inches sawmna chuang a nia chu chu a vaiin kg zaruk 21 kan buk chhuak thlap zel a chung chu kan siam a ni ruaiah hian a main menu ah maw chung bakah chuan. Ar kha mi ar leh eng emaw ni. Bawng chek te chu kan lei a, bawng chek te pawh a hran pahin kan lei belh a, bawng pahnih chek bakah tin vawk te pawh a kaw chhung kan siam vek a, ruaipuiah kan tel a mipui ei turin tin bawng vawk vawk ke leh vawk lu vel kha kan bai bawk a maw khang kha a main menu deuh chu ni chung bakah chuan hei. Ihh ke pali sawi thei lo tan khanin arsa leh sangha kha kan siam a takinah a menu hrim hrim hi kan la rawn sawi tho ang a tin chung bakah kan sawi thei lo hrim hrim tan heng vegetarian an tia khang tan khanin hran pahin an ei tur hi kan siam bawk a chutiang vel chu a ni a tichuanin kan ruai hrim hrim hi kan menu main menu hi kan sawi ve dawn a mi umm. Kan ruai menu atana kan siam chu hei vawksa chhum a nia, bawngsa tikan a nia, bawngru kawl chhum a nia, tin saw chiar, sachek, vawk lu bai, vawk kaw chhung, dal kan, french fries, sam tawk chhum, salad, hmarcha te rawt a ni a. Tin bakah ka sawi ang khanin ke pali sawi loh thei lo tan khan arsa leh sangha kan siam a, khangah khan heng Ehh french fries kan tih te salad dal heng zawng zawng hi kan chhawp tel ve vek bawk a tin vegetarian sawi thei lo hrim hrim tan khanin kan siam bawk a chungah chuanin french fries te manchurian te antam tauh te nutella kan te egg curry te potato salad te plain salad te papawr te dal. Thlai thlai rah chhum te leh paneer te kan siam bawk a ni. Aw an siam tam khawp mai. Ahh variety pawh a tam khawp mai chuan a nih leh Christmas ruai leh kum thar ruai hemi thehna tur pawisa tinang thawhlawm hi engtin nge Kohhran chhungkaw tinah in tuk nge engtin nge khalai in tih dan kha mi an hrilh ve leh thei ang. Tuk khan lo a kum tir atangin January atangin ip kan sem a Kohhran hian. Christmas leh kum thar bik atan ip hran kan siam a, chutah chuan chhungkaw tinin kan remchan ang kan thawh khawm mai a ni. Aw chu chuan a daih em thin a na? A daih lo e, hei tun kumah hianin kan ruai zawng zawng budget hi nuai 28 a ni a, tichuan mipui la kan thawh khawm hi chu nuai 20 awr a nia, a bak chu tual chhum sumu atangin kan vawm lut kan hmang mai dawn a ni tual chhum sum heng chuan kan ti. A nih leh khuin hnuai lamah khuan chawchhumna. Khawl khu in nei a tuna in nei thar nge a rei tawh em in neihna a rei tawh em? Nei neihna kan lei thar a ni kan vawi khat hmanna a nia pahnih kan lei a maw pakhat khu a man zat chiah ka sawi sual a ka tih ka hlau a nuai nuai khat leh sing hnih chuang chu ding ka hria maw nuai khat sing li leh tlem an tia inhnuai a ni maithei aw a man ka hre Chiah lo a, nuai khat sing hi chuang a ni, pahnih kan lei thar a ni. Aw, tichuan maw, ka Kohhran member zat ka sawi la, dan zawk kim zat sawi la, Christmas a ruai ṭhiah zat ka sawi bawk ila maw, a tawk mai tawh em? A tawk mai tawh e. A ni leh khawl ka phawi tangin ni. Tual chhung sum. Ai, khawi hmuna in chah nge? Ka hre miah lo ka chu maw, Republic sawn an hmang a an tia, an va en a maw, an va zawt a khawi atangin an lei ka hre lo. Pu Hruai, vegetarian ho kha in ko em? Hei kan hmachhawn lem lo a. Kan hmachhawn lem lo a, sir zawnga kan hmu ve a. A pawi lo. A bengvar thlak khawp mai ka kan sawi tawh ang khan chaw chhumna khawl khu an vawi khat neihna a ni a hei an vawi khat hmanna tunah khuan an sawi dan chuan chaw no za 20 bawr vel a chhum thei a cheng nuai khat sing li atanga sing a inkar bawr vel niin kan hria gas a hmang a gas a hek lo em em mai a. Ah chuan minute 40 atanga 50 inkar bawr vel kha chaw no 120 bawr vel kha a hmin zung zung mai a fatu ah chaw chhum te an hahdam an thu hle hle mai a tin chaw a kang thei lo a ur thei lo an ti bawk a ni ah khami a nem leh a rum lam kha chu ah a tui pawl dan khan a zir ve tur a ngai lo Nia tui pawl tam leh tam lo kha ni mai ni kha chu aw. Chuan a ni leh. Aw a bengvar thlak khawp mai a ni le hei kohhran lian takin nia kohhran member zat kha leh ruai ṭheh zat ang te pawh hi hriat a chak awm a kha kha min han hrilh leh thei a ni. Aw a hrilh thei e nikum August kan inchhiar hnung berah khan member hi 350 kan ni a tin dan zawh kim hi mi 2233 kan awm a chung atang chuan Christmas ah khan ruai mi 2762 in kan chheh thei a ni. Aw a ni tak chu. He kum thar ruai te Chaltlang Kohhran, Presbyterian Kohhran ten chhungkaw tinin harsatna awm lo a puar leh hlai taka ṭheh turin duhsakna ka hlan a cheu a. Inkawmna hun ṭha tak hei Chaltlang Kohhran ruai Secretary Pu Dawnga nen inkawmna ṭha tak kan nei a. Hei a hming pum hi Pu Ar Laldawng Ar Dawngsang Liana a ni a, ka beng va tak a nih hmel a ni. Inkawm hnung tha tak min siam sak e, chungah ka lawm lutuk e. Awle, kei pawh ka lawm e. Awle. Awle.